masa in ka video te min lo en saka wangin lom thu ka soya ka video therapy ang te min lo en sakle zel turle min lo ser sakle turin in khongai na ka dil le bok chewani man lai hian lal ram ro pui tak pakhata hian lal fanu mel tha em mai hi a uma a ming chu Helena i ani a fanu ne chunani awangin apa chuan aduat em maya Helena i chuan engma atla cham ngai lova adu apiang chu ane zel thinani chutiang khopa nunuam chu nei ma se Helena i chuan anun dan chu aning em thina zalen taka oma adu na apianga kalthei achak thina pangparte thingshing dup mai tele ramsa te chu angai na in anjinga chenjeng mai achak thinani anin nunglama chuan huan zawle nom deuh mai hi anneya lalpa chuan aengkol turin huan engkol thiam tak mai arwaya huan engkol tu le afapa Gilbert da chuan lalpa huan chu an engkol ta a Gilbert da chu tlangwal ngil nei le taima em mai hi ani a ni tinin huana theira tuin hai tak tak te chu lalpa le lalfanu tan chuan Gilbert da chuan run keng china lalfanu chu pangpar moi tak tak te apebok china athil pe ka wang chuan lalpa le lalfanu chu anlom em china lalpa chuan lomanatan thil pe khlu tak tak te alo pe ve bok china ni huna local zela lalfanu le Gilbert chu aning ko ngai ta hle meya Gilbertan hun ola ne changa piangin huana chuan lengin anti ti dun china lalfanu chuan Gilbert hena chuan ama anga mi pa ngai anga nuna adu apiang ti theivia chak zia te ashil china pangpar le sawa te jinga omte ram hnuaya thingshing dup mai hmuna te chuan adu du a kalthei achak china ni Gilbert chuan he huan hi khovela huan moi berni turing ka engkolanga idu huna pianga ikal thei dona lom ati a Gilbert chuan Helena chu ashithiamin angai sakhle a nitin mai Helena chu huana chuan shuain akom hlim china Helena chuan Gilbert chu angai na ta em maya ti chuan an pani chuan anin mangai ta hle mai ani ni khat chu tlangwal hausa le za om tak mai rodena chu lalfanu nupuya ta na dil turin lalpa ne na chuan lokala rodena chuan lalpa ne na chuan hunjai to takachanga lalfanu chu amangai to thu shilin nupuya ta na nei adu thu asoita a lalpa chuan avanu chu pasal nei hunani to ti asia a rodena chu a hausa in adin hmona chale ti asheboka afanu pasalatan chuan ayai lo hle maya rodena hne na chuan tlangwal felle hausa tak ini a kafanutan hian mi thatak ini ka ring boka ma se wa hole photla kafanu chu kaloti ti pui vi anga chanchin ngai venin nidanga ilo leng le donya atita a rodena chu besen sang tak nei chungin a hota ani ti chuan lalpa chuan afanu chu soipui tumin akauta a afanu hne na chuan tuna chuan pasal nei hun ini ve to a pasal thatak nei turing kadu chi a rodena hi a hausa in mi za om tak ani a lim tak le nuam satakin asiam theinge che in karinga chu wangin rodena hi pasalatan neila kadu ani enge ngai vedan ti in afanu chu azota a Helena chu apa thu soya sia chuan achong hle a rodena chu pasalatan kanei theilawang ti in apa chu achanga lalpa chuan engwangin mo alo ti wata lalfanu chuan an huan engkol tu fapa Gilbert anena anin mangai thu chu ashil ta veka lalpa chuan ani chu huan engkol tu fapa ve mai ani a ipasalatani nei karim tilo ati a Helena chuan Gilbert anena an soidun to thule an pani chuan in nei an du thu apa chu ashili a lalpa chu athinarimin alung oilo hle meya achia hlo te chu Gilbert le rodena chu anena shwai turin ashila Gilbert le rodena chu lalpa hne na chuan ankalta a lalpa chuan an pani hne na chuan in pani hian kafanu nupuya ta na ne in du ve ve ti ka sia a chu wangin in pani tan in elna ka siam sak chewa long siam na mun ming thang taka in kalanga
Chuta changa lungro puile moi tak nena lo let le chuan ka fanu hi nupuya tanin neyang atita a lalpa thu soi chuan Gilbert chu a chong hle a rodena ero chu a hlimin a indi thei hle a chan chu mi hausa tak ani a lalpa chuan makpa ta na iti a shereng ani chuba ka sumtam tak aneya wangin lungsiam na huna kalle lungro pui tak siam chu atan thil harsa ani silawa Gilbert ta ni ro chuan thileng kim chu a harsa in a hupur hle meya ma selal fanu a manga ema wang chuan zin kong thuile harsa tak zo tur chuan aril ruwa siam ta a thil nei chun chu rangka chak poisa thir pani chau ani a chuti chung po chuan chak jok ni chu atum ru ve hle a ti chuan lungsiam na huna kal tur chuan an chuak don ta a an kal don chuan lalfanu chuan Gilbert chu alo nga reng tur thu ashila Gilbert po in lalfanu chu lungai lo tur le lungro pui tak nena akile nge tur thu ashila ti chuan rodena chu sakor chak thatak mai chuan akala Gilbert ero chu ane zo velo wangin ke in akal thunga rodena chuan Gilbert chu akal san thuaya Gilbert po chu a thei to ka chakin akal ve zela mi pakhatin a ui avulai hi avahmu a ui nei tu hena chuan ui chu voto lo tura shilin engwanga a ui chu vota vak vak mai nge ani azota ui nei tu chuan nilengin a ein amureng ringota engma ti thei anei boxi lo chu wangin ka shemani hi ati a Gilbert chuan ui chu alainat ema wang chuan le adil ta a ui nei tu chuan amanatan chuan rangka chak poisa thir pakhat achiara Gilbert chuan tawati hle a ma se ui chu akhonga ema wangin aleita ani ui hena chuan tuna chuan iduna pia nga kal toro izalienta e ati a akal santa a ma se ui chuan alo zui zel meya anne na kalve adu ti ashita a ui nen chuan lim takin ajin kong chu anzo dun ta a chutia an kal zel lai chuan kalkonga chuan mi pakathian mu pui alo zuara mu pui chu bom chunga a oma a champui na dil ni om tak mai le bedon mel tak mai hian mu pui chuan Gilbert chu alo ena Gilbert chuan akhonga ile ta hle meya ane chun liao liao rangka chak thir pakhat chuan mu pui khongai thlak tak mai chu alele ta ani mu pui ne na chuan izalian ta e idun apia nga kal toro atili a ma se mu pui po chuan Gilbert chu azui le tatlat meya ti chuan uile mu pui nen chuan lim takin an kal le ta ni sakor chak tak ane awang khan rodena chuan lungchiam na mun chu athling ma hle a chuda chuan Peter pakhat rithe mel em mai hi atoka Peter chuan rodena hna chuan nithum ngot mai eng ma e loving ka om to a karila chaming ka chaw to tak zetani khongai takin e tur min pete khai ti in achampuina alodila ma se rodena chuan nang Peter ku do mai hi eng ma pek tur che ka nei lo ka kong lo dal te su ti in akal san da dai mai ni rodena chuan Gilbert hi alo la thleng ve te don si lawa khopuya hian nuam ka lo che mai ri ti ang ati a ti chuan ju man to tak mai alwa ho a poisa khelna te telin asum tam tak a khorala atopa phei chuan engma anei talawa are thei tak em awang chuan chena tu room po a ho thei talawa mi hnuaya te in hlo in shom takin a hun mangta ani atopa chuan Gilbert le arante pani khan lungsiam na mun chu an lo thleng ve ta a rodenan Peter mu kha an tok ve a ani chuan Gilbert chu e tur lo dil ve li a Gilbert chuan akhongai te em meya a e tur ne chun chu apita a chu vele chuan thil eng tak mai hi alo oma Peter kuddo chu ferry Petera alo chang tamaya Gilbert chuan mak ati ema ferry Peter chuan Gilbert hna chuan hunrei taka chang khan kalo zui ru reng che a tlangwal fel le ngil nei tak ini ti ka she to ani chu wangin lunglungun hi ka pe ang che ikalna pia nga kengin ti bo mi alola idu apiang lunglungun hian apezel don chenia ati a
Gilbert chu athil pek dona wang chuan alom em a ferry Peter chu lom thu a shil tamul mola ti chuan ankal zela athil du te chu nei turin longcholna a ankal ta a ta chuan Peterina shilang khan ngun ne na chuan adu chu asoita a longro puile moi tak achunga rohlu tam takomna adu thu asoya longkhal tu le achunga na thok tur zong zong adil tel boka thogle khata adu ang taka longro puile moi em mai chu ama chuan aloding reng meya Gilbert chu alom em a chuti lai chuan rodena kha thomno chedeu mai ha in anbula chuan aloding ve reng meya Gilbert hena chuan longchu ata ni le ni lo azota Gilbert chuan hlim takin ata nge ani thu ashila rodena chuan mak ati hle meya Gilbert chu longani dan le a hausak tak thut chan chu azota Gilbert chuan kalkonga athil ton zong zong tele Peterin lunglungun apek dan chan chin chu eng ma jep nei lovin ashil taveka rodena hena chuan adu phot chuan longa chuan chuangin anjinga chuan alo ho ve theyang ti in ashila Gilbert tu soyasha nu chuan rodena chuan a ichik ta em maya alung lungun ne sakdan tur chu angai tu ata a ti chuan hunrem chang amel rutaring meya longchunga chuan Gilbert ali arante pani chu tui takin anmu hela rodena chuan anmu tuilai tak chuan ngun chu alak sakta ani Gilbert chu alo har ngala ma se ngun chu rodena chuan alo keng reng to a rangka chaklong chu antani turle Gilbert ali aran pani te chu kumkho a chulai munatang tur chuan adil ta a ti chuan asoyang chuan a thleng ta a rodena chu ain ti theile meya lalfanu helenai chu nupuetan anei don tange yin asia a ahlim hle ani Gilbert ale aran pani te ro khachu tuipui kama chuan antang ta a Gilbert chu alungai hle a rodenan achunga thil thalo tak mai ati du chumak ati em a aran te pani chuan Gilbert alungai mel takan mu chuan sheom anti dun hle meya champui dan ngai to adun ta a ti chuan uichu mupui chunga chuan chuanga rodena le longkha zong turin an thlok chuak ta a thui tak an thlo nu in longchu anwa muta a longa chuan an chuma rodena chu an zong ta a rodena chu khuma hian tui deuh mai na lo mu hila ma se lunglungun kha aka chunga alo muam de meya ui chuan rodena nar chu lekha in a hol zata a rodena chu a ha chiaw ta vak vak meya ngun chu a phu chuak ta a jang takin mu chuan alo donga ti chuan man mo takin Gilbert omna lampanin an thlok ho le ta ni Gilbert nen an thlen chuan Gilbert chu alo lom em a achian rin om tak te pani chu lom thu a shil ngal mol mola ti chuan ngun chu kengin rangka chaklong chu nei let le adu thu a soita a rodena chu adam chunga longsiam na huna chuan omreng turin atiboka Gilbert chuan rangka chaklong chu anei let le ta ni rodena ero chu ari luchiat em awangin ha takin mi hnuai in hlo in longsiam na huna chuan adam chung hun amang ta ani longa hunrei tak an kal hnu chuan Gilbert ali arante pani chuan an lal ram chu dam takin an thleng ta a lalfanu le apa chuan an lo muaka rangka chaklong ne na Gilbert lo le ta mu chuan helenai chu alim em maya Gilbert a longro pui tak ne na alo le da wang chuan lalpa po chuan mak ati em maya ti chuan alo tiam to angin lalfanu le Gilbert chu ai ne tir ta a Helena in alo chuang to afo angin Gilbert chuan ram hnuaya in nuam le moi deuh mai asa a abul vela te chuan pangpar moi tak tak te an par na se em a amun la chu nim shingin abo chuk meya ramcha le sawatin reng te anom boka annu pa chuan an hlimin anin chu nuaman ti em a ti chuan andam chung chuan hlim takin anom dun ta ani Gilbert kha angil ne em wangle champui nga ya piang te apui ze lawangin van ne na tam tak dongin lalfanu hial nupuyetan ani thei pha ta ani
Keini po in champui ngai kan hriat a piang te champui thinila. Kan thil ti chu midangin an hriat kher po ngai lova. Pathianin min lau mu reng dona. Vana aro kan khol khom jok dona ni.